Ka in lua hrang. Ziaktu Sawmtea JB. Kum sanghnih 15 khan ka zirna avangin Aizawl veng pakhatah beiseina sang tak nen chhungte phalna thlapin in ka luah hrang ve a. Zirlaite ka nih vangin hmun fal leh fian rial tak maiah chuan ka insuan lut a. A bul vel pawh ngaw tam tak ten an hual a. A nuamin zirlai tan phei chuan chu tluk a awm lo. Mahse, a in lo luah tawh thin tute ka lo be rawn hmasa lo leh a chanchin mak tak tak ka lo chhui hmasa lo kha thil pawi leh ka tihsual lian ber a ni. Thawm bengchheng awm lohna ka duhthusam ngei in chu kei ramhuai leh tih vel awih ve lo tu hian ka luah lut ta a. Ka insuan luh zan hian eng thil mah thleng lo a, zan lam pawh ka mutui ngei mai. Zing ka thawh ve leh chuan ei leh inzai te relin ka thuam famkim nen zirna run chu pheilai khaiin ka pan ta a. Class banah chuan ka thiannu te in lamah chaw ei tura min sawm avangin chaw ka ei ta nghal a. Riak tur ten min sawm a, mahse patling than kin tawh miin a han riah daih mai chu zia lo tak zetin ka hria a. Ka in hmun fal em em leh reh em em mai chu zan dar sarih bawr velah chuan ka bike a inkhalh chhuak chuan ka pan ta a. A hlat vak lo avangin rei vak loah chuan ka inluah chu ka thleng ta a. Ka rin loh deuh thil ka hmu ta tlat mai le. In ka luh hma chuan tukverh atangin ka room kawngkhar ka khar that thlap chu inhawng sa hian ka hmu a, mak ka ti ngei mai. Ka rin dan chuan misual an lut a nih ka ring a, mahse in ka luh chuan engmah thil bo a lo awm bawk si lo. Mak ka tiin ka awm a nuam lo rum rum a ni. Mak ti deuh maia inchhunga ka thut lai chuan ka inluahna hnuaiah chuan rum ri hi ka hre ta a. Enge a ni tih chian tum chuan inhnuaiah chuan ka phone light nen chuan ka chhuk thla a. Nimahsela eng thil mah hmuh tur a awm hauh lo. Ka bengchhe ri mai mai aniang tih ngaihtuah chungin inchhungah ka lut leh mai a. Inchhung ka luh hnu chuan lehkha zir turin ka room lam ka pan a, lehkhabu vel ka phawrh mawlh mawlh lai chuan computer a ka hla dah chu a rawn in play thut a, ka va han phu chiang teh reng em. Ka ngaih tha tawh lo hle, mahse hlau ang chuan ka lang duh lo a, ka off leh mai a. Chutah le, khawih tu nei ang mai hian ka lehkhabu chu chhuat a tla pheuh pheuh a, Kei chuan, Tuai nih, eng ei duh, min chhuahsan rawh, ka ti chiam a. Ka sawi zawh rual chuan current a thim ta thut a, heta tang hi chuan ka hlau ve tawh khawp mai. Emergency light chu ban vatin ti en ka tum chu chhiatna nei miah si lo, a hma zawng a tha si kha a eng thei ta hauh lo. Chutia rilru buai taka ka awm lai chuan ka hnung lam atang hian min rawn nam deuh chawrh a. Kan lehhawi chu ramhuai leh thla hi thil tak ngei a ni tih ka hre ve ta. Ka thil hmuh chu putar tawh lam taksa danglang tel si lo lu chauh hi ni a. A hma zawnah chuan boruakah hmai thler duai chung hian rap awm zet hian min lo nuih sei mai chu ka thi dang lo chauh a ni. Hmanhmawh zetin thim zingah chuan kawngka lam chu ka pan a, mahse ka hawng thei thak lo. Chutah ka darah chuan a kut a rawn dah a, mahse a taksa dang a lang lo khan min ti hlau leh zual. Ka hlauhna ti belh chhah turin ka sirah chuan ke leh lu chu a rual hian a rawn chhuak hlawl mai a, ka hlau lutuk chu ka rak chiam mai a. Ka au dan ang chiah chuan ka reh zawng zawng thler duai chung chuan a rawn au ve mai chu. Tile ka hnek keh chuai a, zuan chhuah kan tum a, min pawt thal tawp mai. Ni khaw hre lo chuan ka awm chhunzawm ta a ni. Zing dar rukah chuan ka harh ve ta hram a, ka harh chhuah hnu chuan hmanhmawh takin ka thawmhnaw ka khung sawk sawk a, ka thianpa te in lam pan chuan ka inkhalh chhuak ta nghal a. Ka thianpa te in ka thleng chu min lo en duh hle mai a, enge chhan tih ka zawh chuan mitthi dang vek i ang tih leh darthlalang min pek chun rual nghal a, ka ninen chu ka lo ang tak em a ni. Zan lama ka thil tawn te chu ka hrilh ta vek a, ka thianpa chuan speaker pakhat be pawp nghalin thil awm dan chu hrilh ta vek a. Tichuan zanah chu ramhuai chu beih kan tum ta a. Ka inluahna neitute pawh chu lo kal ve turin ka ti nghe nghe a. Engkim kan plan fel vek hnu chuan tlai chaw te ka thianpa tenah chuan kan ei a. Dar nga leh chanve ah chuan kan speaker kan phone pawh chu lo thleng a. Tichuan kan inluahna lam pan chuan kan kal ta a. In kan thlen chuan computer ah chuan hla lo in play dup dup mai a, mak an ti tlang hle. Kei chuan ka lo tawn tawh vangin mak ka ti em em lo. Zan dar sarihah chuan kan speaker hruai chuan Bible a han chhiar ta a. Bible thu chhiar tan atang chuan bang hi pawn lam atang hian ramhuai sual chuan a rawn hiat ri ta vak vak mai a. Chu chauh duh tawk ta lo chuan tile chu rawn beng ri pawp pawp bawk a. Chu veleh kan speaker chuan a chhiar uar ta sauh bawk a. Chutah le, ka thutna hnung tukverh chu a rawn inhawng thuai a, thawk leh khatah tukverh atang chuan min rawn phih chhuak thuai a. Mak deuh mai chu ka tlakna san teh reng nen na ka hre hauh lo. Chutia min phih thlak hnu chuan lui kawrah min hnuk thla zel a. Kawrah chuan min theh thla ta a. Ka thianpa leh kan speaker rawih te chu an rawn thleng thla ve ta thuai a. Ring tak tak a Bible chhiar chung zel chuan chu ramhuai sual chu hneh ngei tumin a bei ta zel a. A tawp a tawpah chuan thli rawn thaw ta vak mai a. Thli thawt lai chuan putar au thawm chuan kan bul vel chu hual chhuak a. Tichuan thli thawt zawh rual rualin thawm pawh chu reh ve ta nghal a ni. Chuta tang chuan he inah hian ramhuai sual chetna hriat tur a awm ta lo a, mahse ka lo tawrh hrep tawh vangin ka inthiar chhuak ta daih a ni. A nu ka hlau, ziaktu Sawmtea JB. Ka ute chhungkuain an thil tawn hlauhawm leh rapthlak tak chanchin ka rawn ziah hi thil tak tak a ni a, an tawn dan an sawi angin ka rawn ziak bawk a ni. Ka ute fanu Kumlimi hian natna mak tak mai a kai hlauh mai a, Mizoram doctor ten beidawnga phai lama kal turin an ti a, chuvang chuan hmunpui lam pan chuan an zin chhuak ta a, an thil tawn tur hrechiang chu ni se an kal lo tawp ngei ang. Tluang takin September ni 14 2015 Shillong khawpui an thleng a. An thlen nia an naute chu damdawiin an hruai nghal a, rin loh deuh maiin an lo admit ta nghal a. An awmna uatah hian tum an awm ve lo. A ruk tak chuan ka u nupui chuan an awmna uat chu hlau va, mahse an pa bulah erawh a hlauh thu chu sawi chhuak lem lo thung. Chutian fanu ber an admit tak si ah chuan nupa awmpui theih ni hek lo le. Ka u chuan a fanu lennu chu an thlenna Mizoram House lama pan san ta a. Hemi zan an thil tawn chu hei hi ni. Zan dar kuah chuan ka nawmna uat chu rawn thim thut a. Mahse nurse duty ten an off ni ah ka ngai mai a, ngaihthat lohna ka nei lem lo. Bawihtei kuah chung chuan ka muhil ta a. A hnu lawkah Bawihtei chuan min rawn sawi harh thut mai a, ka phu nasa hle. Bawihtei eng nge ni ta? Ngati nge min kaihthawh a? Ka tih chuan, A nu ka hlau tih ringawt chuan min chhang a. Chutah hlauh rilruk nak a laiin Bawihtei chuan, A nu ka ek a chhuak min ek pui rawh, keimah chuan ka hlau a ti leh zui a. Engei hlauh chu? Ka tih chuan rin loh deuhin min chhang hlawl mai. Ih maw a nu, i mutthilh lai khan ka harh thut a, chuan ka harh hnuin ka hawi kual a, a thim vek bawk. Chuan puan zar kha mi pakhatin a rawn keu a, mahse maw a nu, lu nei miah lo, a ti heu mai a nih chu. Hlauh tawh sa nen lungphu rang duh kher mai. A sawi zawh chuan, A nu ka ek a chhuak, a ti leh a, tih ngaihna awm hek lo, ka bag a mi light chu phawrhin ekinah chuan ka hruai ta a. Amah te chauhin ekinah chuan a thu duh bik si lova ka thutpui ta a. A hnu rei vak loah chuan kan awmna sir chiah zun inchhungah chuan tawng thawm kan hre ta. Bawihtei chuan, A nu tu nge a? tiin min zawt a, chhan a har khawp mai. Inthiar vat vat rawh tih chauh chuan ka chhang a. Chutia kan nufa kan inbiak zawh hnu lawkah chuan pawn lamah tlan kual vak vak thawm hi kan hre leh a. Ka ngaih a tha lo zual hle a, ka hlau tak zet bawk. Bawihte inthiar zawh chuan ka buaipui zung zung a, kawngka hawn a chhuah kan tum chu kawngka ka hawng thei ta miah lo. Hlauh nen rilru buai duh khawp mai. Ka rilruin Lalpa min tanpui rawh ka ti mawlh mawlh a. Chutah le, ekin kawngka chu rawn beng ta pawp pawp mai le. Tungei nih, engei duh? ka ti ta ringawt a. Chutia kan tih chuan thawm chu reh ta daih mai a, mak deuh mai hian kawngka chu rawn inhawng huau mai. Chu veleh Bawihtei chu pawmin ka tlan chhuak thut a, mahse ka van hlau si em. Kan room kan va luh chuan kan khum zawnah chuan hmeichhia ni tih hriat tak si, mahse lu nei si lo chu naupawm chung chuan a lo thu run mai nih chu Bawihtei tap nasa ngang mai. A ka ka hup sak tawp. Chutah chu thil chuan min rawn pan ta. Ka hlau lutuk chuan ka hmai ka hup a, ka tawngtai ta ringawt a. Ka tawngtai lai chuan ka che deuh dawt a, amaherawh chu ka tawngtai chhunzawm zel a. Chutia ka tawngtai laklawh lai tak chuan kan mutna atang chuan ka fanu chu rawn tap ta chiam mai a le, ka amen ta ringawt. Ka amen hnua ka hawi phei chiah chu lu nei lo hmeichhia chuan ka fanu ka duat em em chu lo pawm reng chu niin. Chutah ka hlauhna zawng zawng dah bo chuan ka va pan hnai ta. Ka fanu kha dah rawh, nang kha tunge nih pawh kan hre lo, i pawi pawh kan sawi lo, kal bo rawh, ka ti ta chiam mai a. Chutia ka hauh tak chiam hnu chuan Bawihtei chu khumah chuan a dah a, nurse ho duty na room bangah chuan a kal tlang ta daih mai nih chu a van mak tak em. Zing khawvar hun nghah chu ka duh ta lo va, kan pa chu ka phone a, min lo hruai rawh ka va ti ta ringawt a. Kan pa chuan eng nge awmzia vawiin a inlut chauh si a, a rawn ti a. Sawi tur a tam lutuk min lo hruai mai mai rawh ka ti a. Tichuan kan pa chuan taxi la in zan dar hniah chuan duty te rem ti lo chung chu min rawn hruai ta a ni tiin hei hi ka u nupuiin an thil tawn min hrilh dan chu ni e. Sihhuai ramhuai vanga thihna Kum sangka zakua 62 chho vela Riangtlei Mizorama thil thleng a ni. He thu ka hriat dan chu ka nu hi Riangtlei khaw chhuak a ni a, Riangtlei khua ho hi chu ka hre ve nual, Centenary pawh khan ka zin ve nghe nghe. Pathang chungnunga thih dan mak tak hi chu a hun laia titi tam ber a ni a, chuvangin he thu hi chu Riangtlei khua a patling leh nu ho chuan an hre vek ang. Patling thang chungnunga chuan a lo vah fehin hna thawk thin a. Nikhat chu a hnathawk chhawl hal chuan a lo bula sih tuitling chu a va dawt a. A duh tawk a inzawh hnuin hna chu thawk zawm leh mai a. Mahse, chutia hna thawh mek lai chuan a tui in lai khan laiking in tel ang hian a inngai hnuhnawh ta tlat mai a, a ngaih a tha thei ta reng reng lo mai a ni. Tichuan a chhungte pawh hrilh a, mahse anni ho lah in i ngaihbel mai mai a nih chu, in tel tak tak ni la chu i in lai khan i hria ang chu le, an tihsan mai a. Mahse Pathang chungnunga chu a ngaih a tha thei ta miah lo mai. Damdawi inah te pawh in check up tir a, mahse chutiang lai king awm reng reng a kaw chhung an hmu bawk si lo. A hawng ve leh ta a. A hnuah chuan Pathang chungnunga chu a awmna hriat lovin a bo ta daih mai a. Khawtlangin an zawn dawn lai vel hian Riangtlei khua a chhul tha lova aa thin Hrangvungi chuan Pathanga chu zawng buai vel duh tawh suh u, Ramhuai ho nena sa kan insem daih tawh, a lo ti a. Mahse, mi a mai a ni vangin a ni thusawi chu tumahin an bengkhawn lem lo. An zawn hrep hnuin Pathang Chungnunga chu ama lova a thlamah ngawi reng a, a melh ngai melh reng chung hian thlam luhka takah thlam bang vuanin a lo ding ngawi reng chu an va hmu ta a. An biak pawhin a chhang lo va, an han kaisawn dawn ta a, mahse a ding nghet ta tlat mai. Tichuan tlangval ho chuan an han pawt sawn tur chu le tan a khawh nasa ta mai a. Tih ngaihna an hre mai bik lo va, mahse kan thahnem tho bawk a, i zawn mai teng u, an ti a, an zawn ta tawp mai a ni. In lam pan chuan an zawn lui ta a. Chutian zawn lai pawh chuan a duh lo lutuk chu a tal nasa khawp mai. Mak tak mai chu an zawn lai hian tal vak vak chungin an thlam a kawk reng mai a ni. An lo bul lawk a, luite luang an kan lai phei chuan zawn harsa khawpin a tal nasa zual ta mai a. Chu luite luang chu an han kan fel chiah tihah chuan Pathang chungnunga pawh chu a zal ta riai riai a, a taksa pawh chu a zawi ta vek a, a thi zui nghal der mai a ni. Mi thenkhat chuan khawsikpui vanga a an inrin laiin Thenkhat chuan sih tui a in khan khalai sihah khan sih huai a awm ang a, chu ramhuai chuan a zar buai ta nih ten ring a ni. A chhan tak erawh hi chu tun thlengin an hre ta chuang lo. An rin sawi vel ta mai mai hlawm a ni.